ka channel lo thlir tu te in zawa in chibai le vek ule kan video ma salama ka lo soi to mizo dam doi thatak mai buar je kha achi du ve te in omani chuan in pek dan te kan ngai tu don ne ti in ka lo soya ka ti lai khan achi kha alana wala kha la hun lova hei tu na chuan in achi hi alak thei to a ka channel min subscribe sak tu te achi hi du ve tur kan omani chuan kan address te kan phone number te comment lama chiang de vin ron soi tai la in thon dan te kan ngai tuanga amaro chu kan omna mun te a hlat via wa in thon har sa tak te kha ni chuan kan lo in thon thei lo ni po in hret hiam ta ila in thon ol sam deuh te kha chu in thon dan te kan zonga kan ngai tu don dia ka channel min view sak tu ten di lo ka subscriber te kha kan du sak ve a ka channel tlom tak min lo subscribe saka wanga ka lom thu soina te khan ni ve ta sela hei hi achi hi apar kha ni nga la ti hianan ku mu ma helai hi ala puak ke lo wa khan ya hei ti hian aron puak ke a hetiang hi khi khanan chem lenga ti khanin ruwa tu ya tlak hian triak du em maya soi to ang khan mun ma nei vak lo tan po ta te chin mai thei khan ni a adam doi atana thatna te kha chu ka video ma salama khan chiang takin ka soi to a ala hrelo te kan omani chuanin ka video lo da to te kha han highlight taila ta khanin a thatna te ngai thak theina omani chuan heya chi hi la ka hun to ka soi to ang khan ti hian a puak ke a thli in a chem leng maya a hran pa kan ching te ani lem lo kha chuan chu du tur te kan omani chuan comment lama te kan phone number te kan address te chiang te khan in thil taila in thon dan kan ngai tu don nia ti kha tu video wa hin kan ron soile lokani e